Zovit kan lo let le ta e mihring nun na hlut zia hi soidon ta ila atlukpui te khin tur khovel a hian om kher om love chung pialama chuan pute thi tur chan tura uilo rin om zia he thil thenga hian a chiang hle ome ui vul ani chuan tu thlero an phat san ngai lawang che kumsa ka sakwa somko porok khan sia thla anu pa pakhat chu mi tu ti hriat lawin an kap hlum ngot maya in thana thlen lai hian mita mutu pakhat chi oma chula chuan ui vul lai hlimna tak tur mek chau chu ani a anui vul lai hian tual thatu te chu aman tir thein i ringem ingai thadon ang hiang December ni kuwa sang kha chakwa somko porok ani a Raquel Rivera i kumsom ni mi tan chuan a phur om kher mai achan chu downtown office pakhata receptionist na amu tharwa ani a anha kalni masaber tur alo ni bok ne na phur hle a Raquel hi siathila hian hun re takalo kopto abial pa J Johnson ane an cheng duna an pani hian high school an kalai tanga in kopto an ni a an ma hun shelok pi khek lo le in nei te pon tum ve nai ren ron to hiala Raquel ni wanida Rivera itan chuan Raquel hi a hlu hle a afani chunni na tul pui ve thak maya anu fa hian anin po hle nge nge a wanida I po hian afanu pial pa che chu angai na in Raquel tan chuan je chu a that ber thua soi chuk hial ani Raquel tinu pa an tha ma zan po hian anu fa hian anin mu a Raquel chuan anom samwak lo wangin anha chu chunzom theila wa hlau thu chu anu bula chuan a hrila ma se chu mai pialama chuan thil rap thlak tak mai chu an chunga chuan a thleng ta si ani December ni kuwa sang kha chakwa somko pokwa jing kar chuan Raquel te thanom ta chuan Raquel te na chuan silai pok ri thak thak chuan theta tlat mai le ang thil nge thleng tiang hriat mai lo awang chuan an thanom ta chuan police nen a chuan an report ngal wata Seattle police ta chuan report an don vele chuan man mo takin an bo ji ngala Raquel te in lo lai an thlen chuan an kong khar chu tlo hon throi ti hriat tak mai hian ain kalna te chu alo chenwai maya anin tuk vera te chuan silai ka na nu ma te chu alo om chek chuk mai bok ani achungan han lu chuan anin kong khar chu ngom le chuata te chuan thi sen alo per nuai maya Raquel te ui vul lai chi fa chu kil khata chuan natur ti hriat tak hian alo chi fai faya an han en chian chuan taksa hmun ni lai mai a chuan silaya ka na nu ma lo om reng mai hi ani a Raquel te nu pa chuan lo det hlom reng mai bok police ten an mu chuan an han en fia ngal thoya ma se an lo thi fel der to an ui chi fa po chu police te chuan man mo takin ran en kol dam toina chuan an thon ngala misul te hian an ka fu ema wangin ran doctor te chuan an zai ngala amero chu chief an ka hliam na chu anat ema wang chuan a tur chuk zo lova ani po chuan khowela mang tha ve ta tho ani chief hi ui chau mai ni ma se tul thatu chui chu nan hian a poimo hle a thi nu hian autopsy nei ni in engwanga thi nge ti chian ani a anar le adara silai ka na nu ma an hu a api le pu te achan tumna lama misul te chuan poisai lo irin om chief chu an kap hlum ve der mai chu ani a police station Raquel te nu pa chu engwanga misul te chuan kap ringot nge an ni chu hriat chu tumin uluk takin investigation an ti ngal char chara anin chung bongra om dan te chu uluk takin an en fia ngal zung zunga anin chunga an chhuar te chu alo in hong veka an khum te po chu en chinglet nuai mai boka thilom dan uluk takan han en thli thlai nu chuan misul te hian thil zon an nei nge ni ti chu an hrethiam ta ani je ke a po chuan voi engoma zat ka na nu ma an hu boka misul te hian je hi kap hlum ngal mai lovin an dok ma support ani arinom police station Raquel te nu pa thatu chu hriat chu tumin an thenam te chu zo na zotin an thei ang chuan an han kom kuala ma sen ma ni hra chiang tu te chun hetiang an chunga ti tu tur om melma an nei soi tur tu man a hrebok si lova hetiang hi thilom dan ani mek line
vanai thak tak main ra kheli te in nep chia tle rol kum som pang mi chuan anin chung tukver atang chuan tual that tu su alo mulau mai hi alo ni a chu tle rol te chuan a thil mu le hriat ang te chu police ne la chuan chiang takin a hril fai ta vek maya a soidan chuan tual that tu te hi kamaro kar sen an chuanga ra kheli te in kota chuan kar chu ti dingin samuan mi palian tak mai pakhat chuan kar chunga chuan thuina lo nga ka adang pani te chuin chunga chuan lutin pakhat chok chuan bandana a hren thu police te chu a hril nga la an pani hian kong khar in khar lai chuan tlo hong thuaya in chunga tang chuan ra khele te ui chi fa chuan a lo bo tuar tura sila in kapri na chun som nga la chi fa chu na tuar ti hriat takin a rak tuar tura in chunga chuan lutlangin an ma ni chu mu thei to lo ma se silai voi engoma zat in het pok ri chu a tha thei ani minute rei lo te hnuwa chuan an pahnih chuan man mo taka ron tlan chokin kara chuan an chuanga chak takin an tlan bo le ngal mai ni in tlerol chuan a soi ani Seattle police te chuan chu tlerol pa tu soi atang chuan rin hlet an nei thiam ngal maya South Seattle a geng pakhat medpack tia mingin phota chuan tin zone ngala a chan chu Seattle a hian samuan mi le sa tam tak an oma atam zok hi mi fel tak tak ni ma se kho khata po hi nom thadu lo pol anom ve thin zel hi medpack po hi samuan mi om thadu lo pol an nia poi engam on lo khoi thin to wangin an geng hi police ho po hian an mel hriat to hle ani in thana thlan mani thuma chuan Seattle chena tauna chuan hetiang ang deuh tho hian in kana a thleng to boka vanai thlak takin himi tum hian an mika jani pai ka chu adam chuak lo mai joni a po hian ma kap tu chu rakhele te nu pa kap tu ang tho bok samuan mi palian takani thua soi ve boka forensic lampang mi le sa de chuan joni le rakhele te nu pa an kana silai mu them chuan han endun chuan silai tum hun ani ti an hre thei ta boka amai ro chu han silai mo tang ronga chuan tu teng an ni chu la hriat thei mai chuang hau lova police chuan samuan mi kamaro kar sen khal zonin an han zong le ta top maya ni rei zona ngai hau lo mai tul that thin tu tam jok te hian mak deuh main mian tha reng reng hen thilom dan thi thain an mi tha te om na lai chuan pan non le deuh tlang puya chu tiang chi chuan an mi son po hi aron che ve le chat mai rakhele te nu pa an ka ni chanu lama po hian rakhele te in kota chuan kamaro kar sen ngei mai chu aron tlan le ta vuk vuk maya an mi zon ang tak samuan mi palian tak chuan alo khal le ngei mai boka rakhele te in kota police duty chuan alo mu fu hlawa aum zui ta ngala a khal tu pa Charles ni ko chuan manta ani Charles a hian rin ang ngein met pekami chu alo ni a Charles a hian in kana thlen chung changa chuan in nam hoina pakhat ma nei lo thua soya mutuan om ti a hriat lo wang te po chu aniang chu atang na hle mai amai ro chu kar chunga thian te alo ngak lai mit nge mutu tle ro chuan ama nge ni thu chu a soi thei tlat mai sia han tang na viau ma se police chuan thiam taka dopin a thian te om na a pon du lo chuan thi thura chung thu rel sak thei ani thu te chu an han hril vela rei fan in dop nu chuan chale sa chu atang thei ta bik lova ama nge ni ti chuan puang ta ani chale sa chuan in kana thlen chan chu drugs wang ani thu police ne la chuan a hrila rakhele te nu pa chun ko ke an nei an ti awangin anina chuan kalchilin ruk sak an tuma an tum lo da vin thila thleng ta ni na soi ani rakhele te nan lu chuan ko ken reng reng an hmuta si lova rakhele te nu pa la chuan an nei lo thuan lo soi box si ne anin control zo lo chuan an kap ta mai ni in asoya chale sa chuan silai met puak tu ber chu Kenneth Liu Luai Lia kumsom ni pani mi several close ti yan ko mai thin le George Tuila Fano kumsom ni pali mi Scoopy tian ko te chu ni in asoya anni pani hi medpack gang a athu pol ani thu soi tel bok anni pani hian omna veng vela chuan sual larin an lar ve hle a mi point an lok hre fur nge nge a chale sa in pona chu bo zuin
police ta chuan Kenneth le George sa chu thu zo fia turin an man ta ani Kenneth le George sa te pahnih hian in thana thlen chung changa engmai hnam hnoina an nei lo thu soin an tang ve tlat maya in thana thlen laia nomna hriat pui tuan nei thuan soi tel boka rakheli te nu paina hian nu man hu chia tlem ema wangin fin fiana tel lo chuan han pu thluk ngot thei chu an ni bi khau lo mai ti chuan police ta chuan fin fiana zongin Kenneth le George sa te chen nen chuan han dap ngal ngela ma se 12 thana man ro ber silai po chu mu turom ho lo maya 12 thana hmuna la nu man hu chia tlem sia a mu tu ber uila chu thi vele mai box si nen police te lu hai ru hle hetia fin fiana zongan buai mek lai hian an case suilaya thil poimo tak mai pakhat chu an ma chuan alo in chop reng mai hi alo ni a chu Kenneth jacket bana thi sen kai chu ani rakheli emo je thi sen emo ani ngei ringin police ta chuan DNA test turin an thon ta ngala amero chuan be sei lo de result an dong le tatlat mai Kenneth jacket bana thi sen kai chu rakheli te nu pa DNA ne chuan alo in mil hau lo maya forensic thiam ten uluk takan han en fia nu chuan Kenneth kora thi sen kai chu mishing DNA ni lo thun mu chuak ta le zel boka United States sa tumdang an lati ngai reng lo chuan ti angai ta police ta chuan ngai dan thar nein Kenneth jacket bana thi sen kai chu chief thi sen kai ni MT hriat chuan tum le ta a tul thatu chuina na an thil lati ngai reng lo chu ti tumin rakheli te ui DNA chu tul thatu chuinan chuan man an tum ta ani police ta chuan in thana thlen dan chuan fin fiana nenga ang tele le rol pa thil lo mo tang chuan ngai dan anei thiam chhota wara December ni kwajinga chuan tul thatu mi siol ta chuan rakheli te nu pain kong khar chuan tlo honga anui chi fa chuan an thom chu lo hrian lo bowa Kenneth chuan ngai thelo vina silai ken lai chuan chi fa dara chuan kap ta pop maya chuti a chi fan ka nu chuan rakheli le je te nu pa bedroom a chuan lutlangin anu pau khuman mulai chu khoke nomna an zota an nei lo thuan lo hril awangin rakheli chu khuma chuan an ka chil tamaya rakheli an ka nu hian je chu sitting room lama chuan hroi phein khoke na thurukna an zot le a ake ate chuan an ka saka je chuan rak sengma kol lo thu lo hril nu chuan an that vele tamai ani ome anu hirin nom chi fa chuan thi pui khopa hliam tur to ma ni se apu san tumin visual pani te chu thei to pin alo bel vele a Kenneth chuan hnar bor alo kap le in anin din nai ema wang chuan chief thi sen chu a jaketa chuan alo per kai hi alo ni a detective ta chuan Kenneth jaketa thi sen kai chu chief thi sen an ni an ring het le a fin fia chian ma bak ta am ero chu ui DNA hi tul thatu chuinan an lahman ngai lo awangin mishing DNA test na chuan a test ve thei lova chief DNA ngai ani ti fin fia thei tu laboratory chu an han zong chop le ri a research engamon han nei fe nu chuan Davis California ui chung chang chuina konga mi thiam tak om ti chuan mu chuak ta lau maya se thila tanga California pan chuan an kalta wanga an tu hria du zong te zo turin DNA analyst Dr. Joy Haversani chuan va panta a Dr. Joy hi ui DNA chukonga mi thiam tak ani a Docs Championship a po ui bit and tu atan an manber ani boka uilam pang DNA chu lo hra chiang hle mai Dr. Joy hian ui DNA hi mishing DNA ne na an kalmangin an deuh reng thu soin a test dan tlema adan deuh thu halo soya Kenneth korbana thi sen kai chu chep thla in uluk taka han song bol nu chuan PCR mangin DNA chu han te sakta a result chuan ui thi sen ngei ni ti chu a fin fia thei ta ani ti chuan chief autopsy an ti na thi sen sample chu la in Kenneth kora thi sen kai nen chu len mil lo chu an test le ta a police te lo rin thal ngei chuan za in aloin mil chi maya chief kap tu chu Kenneth ani ngei ti chu an fin fia thei ta ani hetiang ang taka fin fia na thale chiang hi nei ma se ui DNA hi 12 thatu fin fia na la man alan ingai lo awangin court chuan fin fia na tling apom thei donem ni ti chu hriat alan ni lawa hetiang ani awang hin defense tam lawyer te po chu an tong huai hle a
keneta te thian dun chu chu zelan ngei an ni tur thuan soi ham hama keneta po hian an chu zelan ngei a in ring het man hle a ko ta chuan ami tha chung te la just chu atong el khum sam han hle ani trial an nei chung po hian a por lu tuka wheelchair a ton be hial ngai khopina om ani prosecutor lam de po chuan keneta chu tual thatu ani ngei ani ti fin fia tumin thei to pan chu ave boka an fin fian na neng ang te chu court ma chuan an han soi chuak ta a just that jury te chun uluk taka longai tha in van nei thak tak men just chuan ui dna chu mishing dna ne chuan fin fian na man thei dan ain an rang thuan soi ta lau mai chu tia just berena ui dna fin fian na a man thei tia soi chu ta ka chuan keneta chu ding chuakin thudang aron nei vele ngala akora ui thi sen kai chu soifiana tura nei thu soin jury hena chuan in thana thlan ma zana adans kap kalna mi pakhat nena in sual boi thua hila prosecutor chuan thiam taka lo changin mi pakhat nena in sual si uti sen kora akai dei dan chu an zot vele ngala keneta chuan do soi chu han bel cha wakaina hrebik talo jury chuan thutluk nan siam felta a keneta la thian pa jor sa chu Raquel Rivera le a pasal J Johnson a an tha awangin thiamlo an chantir ta a just chuan parol om lovin dam chung lungina tang turin an chung thuan rel sakta ani hetia jasina hремna tura puan zo hian keneta chu hreom ti mel put an hekin anui chok hial jok ani ui hi ran ngai nat om berta jingami ani a mishing tan chen thatak anni mai ba ka anri nom ema Raquel tinu pa po hian chi fa hi an veng tua tan an vula an ma nei thatu chi chu tir thei tu niang ti hi an ring phangai bi khau lawang le he thil thlen nu hian Raquel nu one da Rivera po chuan ui lut na she in avul ve pha hial ta ani